kan la sak le tur hi Christian labu number som ni pariat min vengtu se lalpa ni ti thuk ni na ha ni he lai hi tuna England lal no Queen Elizabeth II pasal nei khan an sa chu tang chuan lar le chual ta em ma ai nei ni chu November ni som ni sang khaza ko som li pasal khani min vengtu chu lalpa ni ta cha min kan lo atrat na dang chuang mai lo kha sa tuan ka ta kan thiam vek kan thiam tlan vek ani o me thuk kha